Chibai ule, Maingeral te channel rawn tlawhtu zawng zawng te channel ah ka lo lawm leh vek a cheu. He channel ah hian thawnthu ngaihnawm tak tak te ngaihthlak thei tura chhawp chhuah thin a ni a, i ngainat zawng a nih chuan channel hi min lo tlawh sak ve zel turin ka rawn sawm che a, channel la subscribe lo te pawh khan khawngaihin min lo subscribe sak ve theuh dawn nia. Love with no sight ziaktu Rengpui Guite. Tlan hmasa ber nih vanga inchhuang rilru takin ka phit phei fua a, kawngkuala ka tan lai tak chuan bike dangin min lo lehpel hnai tih ka hria a, intithei rilru takin ka sir lam min hnaih taka tlan ka thianpa chu ka va melh zeuh a, ka speed ka tihsan belh nghal a. Chutah ka hma lawka hnai taka truck rawn tlan chu ka hmu thut mai. Ka speed a san em avangin ka inrin hma chuan chu truck chu ka va su ri ta bur mai a, chu chu ka thil hriat tawp a lo ni ta. Ka harh a, ka accident lai vel chu ka ngaihtuah let a, ka la dam tih hrilh hran pa ka ngai lo. Mahse ka sil viau a, ka ke chu tih chet theih lovin a awm tih pawh ka hrethiam mai. Ka nu aw ang tak ka hria a, koh mai ka tum a, mahse a thusawi laklawh lai chuan min ngawih tir ta thung. Hetiang hian lu sawh vangin a awm theih dawn em ni Bawia pa? A inhnit zui fuih fuih a, engah nge ṭah reng a? Doctor te pawn hun eng emaw hnuah an zai anga a ṭha mai dawn alawm. A ke ruh tliak te hi han enkawl phawt ila, ṭha taka dam phawt a ngai, ka pa in dam thlup pah a ti ri ka hriat chuan ka lu ka han khawih dawn a, mahse ka kut chu a nat em avangin ka kan tha thei lo. Mahse doctor ten an zai ngam lo chu nih ber hi a lo harh hunah eng nge maw kan sawi ang le? Eng nge an thil sawi awmzia hi tiin ka inngaihtuah a, thil ka ngaihtuah chhuak thut. Tunah hian ka mit ka ching reng reng lo, mahse engmah ka hmu thei lo. Mumang a nih hi tiin ka inhrilh nain ka harh tih chu ka chiang si. Ka mit ka khap a, ka khap nawn leh thin. Ka thil hmuh chhun chu thim mup bak a ni lo. Enge ka chungah hian thleng? Ai, ni lo tiin ka tawng chhuak thut a. Bawia tiin ka banah min chelhtu an awm. Min chelhtu lam chu thei leh thei loin ka hawi a, engmah ka hmu lo, a thim mup ringawt. Nu, nangmah tiraw? Engatinge engmah ka hmuh theih loh ka ti tham ṭuak a. Bawihte, i ṭha vak dawn ṭap pah ti tih chuan a sawi a. Pawia, che vak suh, i ke hi tuam khawng mek a nih hi aw. Ka pa chuan ka dar a chelh pah chuan a rawn ti a, a kut chu rang takin ka lo man a. Pa, ka mit hi ngatinge? Pawia, i accident naah khan i lu i sawh a, chu chuan i khu hmuh theihna thazam a ti chhia a ni. Mahse doctor ten an zai theih ve leh an zai dawn che lawm a ti dam duam mai. Ka rawl thar hun lai zawng te kha ka duh danin ka chen a, mahse duh tawk chin emaw nin chang ka nei ngai lo. Khawvel nuam ti ber hi thlan chhuah tur ni ta se, a ber ka nih lohna chhan tur ka hre lo tih theih hial khawpin ka chen ve a. Kum 23 na ka hmang chho mek a, bike race leh Game khelh nuam ka ti em em bawk. Zu hi tui ka ti lo va, ruih hi nuam ka ti hran lo. Mahse rual pawlna tawk chu ka in ve thei tho. Ka lerh vang em em pawh ni lovin bialnu hlui sawi tur ka ngah em em. A chhan ni ta ber chu hmeichhia hi ka hne hma hle a ni. Tin, ka hmeichhe kawp ho hi fel ngawih ngawih tia sawi tur an awm ngai lem lo. Mi hausa fanu duat sual, chhe lo inti ve tawk, mipa be hmasa hreh lem lo ho an ni tlangpui. Ni e, kei hian tu hmeichhia mah hi inngaizawng turin ka la be hmasa lo tlat a ni. Kei chuan an zah theih loh lam ka en lo va, an zei a, an chhiat lo va, keimah anga mi tunlai han nih chuan ka bialnu an ni thei a ni mai. Vawi leh khatah ka nun chu a inthlak ta dawrh. Tlangval chhe lo leh mahni inring tawk tak ni thin kha mitdel ka ni ta mai si. Khawvel hian eng an chhia nge min lawh tak hi le? Ka hlimpui thin, ka thiante min lainatna tawngkam te, ka chhungte min hnemna te chuan ka rilru natna hi za a pakhat pawh a chhawk eih lo. Ka na a, ka hrethiam lo. Ka khawvel, ka hmalam hun, ka suangtuahna zawng zawng lak boin a awm tawp a maw? Chu pawh hriat dawkna awm miah lo lehnghal. Ka lehkha zir te, BCA degree ka neih ve te chu vawi lehkhatah awmze nei lo han chang ta si. Bawia, in hnuai lamah hian i room tur siam mai ta ila a pawi lo ang chu tiraw tiin ka nu chuan in kan thlen ve leh a sawi a. Ngai lo, ka room ngaiah ka awm dawn ka ti hmuk. Step ka li harsat dawn asin, i ke kha rah that ngam pawh a la nih loh kha ka nu chuan a ti leh a. Ka duh lo ka tih chu. A nih leh le, lo kal rawh, ka kai chho ang che tiin ka nu chuan ka room chu min panpui a. Indap chawp leh ke bai chungin ka kal ve chang chang a. Thlan tlak hluam nan chuan a va ho si em. Nu, keimah awm lawk ka duh, min kalsan lawk la. Ka nu a kal tih ka chian hnu chuan thei leh thei loin kawngka ka va kal a, ka thu hnawk mai. Ka a mai dawnin ka hria. Engvang mah a mittui tih tlak tum ngai lo kha mittui tla zawih zawihin ka tap a. Au chiam chiam mai te chu ka duh a, mahse ka chhungte ka tih mang an belh ka hlo avangin ka insum hram hram. Ka khawvel thimna a khat chung chuan hun ka hmang chho a, pawn lam nawm chenna thlak hleh vanga nu leh pa bula awm ngai mang lo kha ka nu leh pa puihna tel lo chuan engmah ka ti thei ta lo. Ka pa chuan keimah avangin kan chhungkaw sumdawnna bakery kan neih pawh chu a ngaihsak tha hman lo tih ka hria a, mahse kum 20 chuang hming thatna kan neih tawhna chuan ka rilru chu a ti dam ve deuh. Ka khuar hnemtu ber chu hla ngaihthlak a ni mai a, mahse chung pawh chuan ka nunhlui min hriat chhuah tirin mipa hi mipa angin ka awm hlei thei thin lo. Ka nunhlui chu ngai viau mah ila ka thiante bula awm erawh nuam ka ti chuang hauh si lo. Bawiha, hei bawkbawn bai aw, thenawm ten min rawn suah ve a tiin ka nuin ka kut chu la in bowl chu min deh tir a, ka nu zuali te maw ka lo tih chuan Ai ni lo ve, Nimin pia rawn awm thar te kha saw quarter ah sawn an awm a, mak deuh maiin kan innel nghal sarh mai ni a ti a, a nih chu ka ti ringawt. Mama, vawiin chu tei chhuak ve la, i thian paruatan a rawn hruai che anga gym ah va kal rawh u ka pain a rawn ti ve a, ka peih lo ve a ka lo ti hmuk. Mi nuih ti za mai mai turin engvangin nge ka va gym vel ang ni? Peih lo ti ngawt zel suh, i room a tawm reng ringawt chu a ninawm ang a la ti. Ka thianpa Ruata ka zah em avang chuan car in gym ah kan va kal a, kan awm chhungin min vengin engkim min tihpui a, mahse ka rilru lam a phur loh em avangin engah mah ka rilru ka pe thei lo. Ani chuan min hrethiam aniang chu rei pawh kan awm ta lo. Min hruai haw ta thuai a, ka room ah ti tiin thingpui te kan in dun a. Bawiha, hetianga i hnual mai te chuan i mit that hunah i inchhir ange, i fit lo hman hle dawn ania Ruatan a tih chuan za lo takin ka nui a. Chutiang sawi suh ka lu i ti na ka lo ti a. Tunah chuan rilru thar put tum rawh. E, Jenny khan a lo bia che em a ti leh daih a. Eng atan maw? Phone call ka chhang ngai lo ka ti leh mai a. Ka khawngaih deuh mange khami hma zana kan inhauh vang kha a ni lo tiraw te rawn tia a ti leh a. Khaia a va inhawp sang ve ngal sei chu. Inah chuan a rawn kal fo va, mahse tumah ka hmuh duh loh thu ka hrilh tir thin a. Tunhnaiah chuan a lo lang leh tawh lo ka lo ti a. Mahni pawn mamin i hmuh duh loh thu min hrilh a, hman leh hman lovin kan kan ve a tih che kha. E khawi, i inbox chhiar ang tiin ka ipte rawn dap a. WhatsApp ka pa ka paih tir daih alawm, engmah hmuh tur a awm lovang ka lo ti hmuk. Sms a awm alawm a la ti ṭal a. Tuin nge mitdel chhiar tura sms thawn duh ang ka ti a. Mahse ka phone chu a la ta tho. Wow! A ti deuh chiam mai a. Jenny nih hi RS pawi ka ti lutuk, keimah vanga hetei awm hi ka hmangaih che. Tunah i ex siam siam i duat engkim i pal tlang thei tih ka hria. Hei zet chu Rini rilru nat chu enge a an i hre tawh em? Kawiteh chhiar tawh suh tiin ka va ban a, a kalsawn daih thawm chu ka hre zui a. Ehe, Bawiha, khu nu khu tunge? Ka room tukverh awmna lam atangin Ruata aw chuan a rawn ti deuh hlut a, Tu maw? ka lo ti a. In in opposite a doctor quarter kawtah khuan a awm, khu a tawk reuh tiu teu e, phur hmel zet hian a ti leh a. E, lo awm thar an tih te kha aniang, a thu hrimin nang te chuan Hmeichhia zawng zawng tawk tiu teu i ti vek alawm ka ti zui a. Ka nu ten kan kawta pangpar ho an tihfai dawn avangin kan inkawta thutthlengah chuan thu in hla ngaithla pahin ka lo awm ve a. Rei pawh ka la awm lovang tihah chuan ka zun a chhuah avangin ka tiang laiin inchhung lam pan ka tum ta a. Ka earphone ah chuan off in ka beng atangin ka phawi a, a wire chu chhui zelin MP3 player thutthleng ami chu lak ka tum a. Ka la dawn chiah tihah chuan earphone vuah luhna chu ka hmet pit ta daih a, chher tumin ka kun a, ka dap fuh thei mai lo. Nu! Nu! I awm hnai em? Kha le, hmeichhe aw hian a rawn ti a, a perfume rim tui tak chu ka hip kawkin ka hria. Ka lawm e ka tih chuan, Ruatsanga i ni tiraw? Nunui ka nia tiin ka kut chu la a, ka lo chibai vat a. A kut lum ther ther nem tak chuan eng emaw ti takin min dek deuh zar a. Min hria mi ka ti hu a. A hmel ka hmu thei lo va, a aw atangin tunge a nih ka hre bawk hek lo. Chuan a hming sawi mah se tunge a nih ka hre chuang lo. Aw hria e, in in kawt che a, quarter ah hian kan awm a ti takah chuan ka nuin a hmain a hming a sawi tawh tih ka hre chhuak leh a. E, lo awm thar te kha maw, ka nu hi a awm hnai lo em ni? Toilet ka va kal duh ve, ka zun a chhuak riau ka tih zawm zat a. Awm lo a nih hmel, khawi ka lo hruai dawn che mi tiin ka ban a chelh vat. Hnial thei ka ni lo, ka zun a chhuak tawh lutuk. Mangchangin min kalpui ta a. U, Mama chu min lo koh tur che lawm. Hei, chemkawm ka va zawng lawk a, ka nu chuan a lo ti a. Ka ko che a, i lo awm lo va. Nu nu, ta tang chuan ka kal thei tawh ang, kan kal ange tiin keimahin ka intap chawp phei ta a. Toilet atanga ka chhuah leh chuan ka nu leh nu nuite chu an lo la ti ti a, an innel fe tawh tih an tawngkam atangin ka hre thei mai a. Awmpui hi i la ngai miah lo vem ni? Nu nui chuan a lo ti a. Lak ngai pawn ka hre thin lo va, tihian keimahin ka ti thei vek a. Pawia, tah hian thu rawh aw tiin ka nu chuan min lo kai vat a. Ruatsanga chu i khua har thei ngawt ang a, nu nuin a rawn tih chuan ka lo nui a. Har thin khawp mai, nang eng ei tih thin a, ka lo ti ve a. Nula biak hi chu a nuam ve hran pa hrim hrim. Tih tur em em ka nei lo keipawh, tlaiah hian ka pa clinic ah ka pui a, chhun lamah chuan a tul tul ka ti mai, a ti a. Anih chuan lo leng thin la tiraw ka lo ti leh vat. Nia, a tih chi ngawt ang, ani lah chuan lo ti ve mai bawk. Nu nu, khawiah nge i zir mek kha? ka nu chuan a lo ti ve a. Bangalore ah tla hnih hnuah ka chhuk leh ang keipawh zangkhai tak hian a ti a. Nikhat chu ka room a ka awm laiin kawngka kik ri ka hriat chuan ka lo chhawn vat a. Ruatsang, keimah nu nui, en teh hei khawih chhin teh tiin eng emaw hi ka kut la in min khawih tir a. A lo leng ta zeuh zeuh bawk a, kan inkawm nel viau tawh. Enge hei hi ka lo ti vat. Lehkhabu pan te nia, mahse khaw hmu thei loin an chhiar ve theih tur a ti nia. Khawih la, a inziak pawng kha i hre thei em? a ti siam siam a. Mitdel hawrawp ka thiam hleinem ka lo ti deuh hmuk a. Ai, hawrawp pangngai a nih hi, ani lah chuan a lo ti. Khawi atanga i neih nge? ka ti leh rih a. Ka pa thianpa clinic a ka hmuh a nia, hawh ka dil a, tiin min chhang a. Chhiar tumin ka dap a. Ka hmu thei tih chu khat deuh bauh bauh hian ka chhiar a. Aw, aw, i chhiar thiam tiin nu nui chu nui har har a. A, a hahthlak ka peih tawh lo tiin ka dah ta hmak. Ka tihpalh, i duh zawng a nih takin ka tia a tih chuan a aw atangin a inthiam lo niin ka hria a. A pawi lo tih chauhin ka chhang a, dik tak chuan ka phurpui lem lo va lawm. Ka hmuh theih lai zawng zawng pawh khan ka zirlaibu hi ka zir tawp a, a piah lam hi chhiar enah ka en ngai lo. A nih, keiman ka chhiar sak ang che aw, a tih chuan ka chhang thei mai lo. Hmeichhe dang ka lo ngaihzawn tawh teh ang kha chu ni se tunah hian ka room atang hian he nu hi ka nawr chhuak ngei ang. Mahse keimah ah hian engtin maw tak a thawk a, Tumahin lehkha min chhiar sak ka duh lo ang, mahse tunah tak hi chuan hnial lam a lang thei tlat lo. I intibuai mai mai ka ti ta ngawt a. Nangmah na ni lawm ni leng tura min sawm ziah kha zangkhai tak hian a ti a. A mi biak dan vel chu ka duh reuh tlat a. A nih han chhiar la ka ti ta nge nge. Lo nghak lawk aw, kan inah ka va la ang. A tlan ri dat dat chuan a zui nghal a. A hmel leh pian engmah ka la hmu lo. He nu hi hmeichhe hlim thei tak a ni tih chu ka hria. Mahse, ka hmeichhe dang hriat ho nen chuan inanna pakhat mah an nei lo thung. Thil ho te te pawh a nuihpui chiam chiam thin a, a lehkhabu chhiar kha han ngaihthlak sak a. Tlema lungchhiat thlak a awmin a chhiartu zawk chu ka thlem a ngai fo va. Eng thil a thlak nge ka tih hi le tih ka inngaihtuah a, ka nui leh tawp thin. Thla khat chu kan inkawm tling ve der tawh a, a awm lai hian beng chheng thin hle mah se min hawsan chiah hi chuan ka khua i har ngawih ngawih thin a. Tukchuan eikham atangin kan inkawm chho va, chhunah lehkhabu kan chhiar loh chuan movie min enpui a, kei chuan movie atanga ri lo chhuak leh ama thusawi chu ka ngaithla a. En ang mai ka ni ve thin. A hmasa bera a tih thin chu a changtute ruang am a sawi fiah phawt thin a. Aw, khi khi a changtu pa ber tur a nih khi a han ti a, a pa em ka lo ti vat thin. A chhe lo lutuk. Tuang vel ka ti a, min chhan dan tur ka hre lawk reng, mahse a sawi apiang hian min ti hlim tlat zel a. Nangmah ang vel, mahse a tluk lo zawk che nih hi a ti ngei zel a. A nih leh a changtunu ve. Lawk, tu ber nge ka la hre lo a han ti a. Ehe! A changtunu khi Mary Mount a nih khi i hre ngai em? Awi a chhe lo tawp a tih zawm zat a. Aw hria e ka lo ti chiah chu. Awi, dawt i sawi peih e. Mary Mount tih Hollywood an awm lo. Ka sawi chu school hming alawm tiin a nui awr awr a. I van sual reuh e tiin a awmna lamah ka kut ka lek phei a. A biang ni ngei e ka hriat chu ka piai dawn a. Hey, hey, kha chu ka biang ni lovin ka ban bul a nih kha, nui vak vak chungin a ti a. Maw? Awi loh lutuk hian ka lo ti a. Tak tak chuan ka biang a ni ngei e, a na zek! A nui ker ker ri chu ka lawm tak zet. Hetiang hian i nawi reng zel em ni a? ka ti ringawt a. Keimah maw? a tih chuan, Aw, i nih lovin nangmah nen bak kan awm em ni? ka ti a. Deuh lo, ka mi nen loh te bulah ka tawng vak ngai lo. Bakah lo awm thar kan nia, thian ka nei ve a, nuam ka ti ve nih hi, thu tak aw hian a ti a. Tlai khat chu Nunuin an ina chaw i a, min sawm tlat avangin ka va ei phei a. Nunui te unau hi pathum an ni a, amah chauh hi hmeichhia niin an upa ber chuan nupui nei tuin in hrang a chang a. An milai hi Medical College ah a kal mek thung a. Amah Nunui pawh hi nikum atangin college a kal ve tan a, a hma chuan lunglei ah an awm thin a, mahni lukah a pa an rawn sawn avangin an rawn awm phei ta a lo ni. Nunui lo haw lai nen a lo innang chiah bawk a, ka chaw ei chu Nunui chuan min buaipui vek a, min hrai lo chauh a ni ber a, a nuam lo ka ti lek lek zawk. A nu leh pa te chu an felin min fuih nasa em em a. Min zai chuan dam lehna chance a awm avangin beidawng lo tur ten min hrilh mawlh mawlh bawk. Kan in kha a nuam lo i ti em? In in angin a lian si lo va, Nunui chuan a ti a. A ho e, hmuh pawh ka hmuh theih loh hi ka lo ti sam et. Tikhan ti ve ziah suh a ti deuh hmak a. Kawngka kik ri a rawn awm chuan Nunui chuan a chhawn vat a, Lo lut rawh. RS, hetah i lo awm daih a? rawn ti tu aw chu ruat ta a ni tih ka hre nghal a. Ruatsanga thianpa mawi a nih, Nunui chuan a lo ti vat. Aw, Ruata ka nia. An thawm atangin an inchibai ni ngei tur a ni. Ruata lo kal chu ka lungawi lo riau. A hmaa Nunui a hmuh a, a thusawi vel kha ka ngaihtuah chhuak a. Nunui hi a hnaih ka hlau ru ta tlat. A zeizia leh lerhzia hre chiang ber tu ka ni tlat si. Kan phei dawn mi ruat tiin ka tho kang a. Hey, Ruatsang, a nu ten inkhawm chhung min awmpui turin an tih che kha, Nunui chuan a rawn ti pang pang a. Kan awmpui dawn che nia Nunu, Ruatan a rawn tih chuan ka lo sa deuh pup thei. A tha e, thingpui kan lawm ang che u, Nunui lah chuan ka rilru hre lek lo hian a ti a. Hey, Puia, enge kha nu nen khan in inhria tih i sawi loh? Ka bula rawn thut pah hian a rawn ti su su a, a la phur hmel em em zui. Hnek deuh chawrh ka chak ngei mai. Bengchheng suh, i duh zawng a ni dawn lo, lo ti buai miah suh ka lo ti a. Enge nih lohna tur? A chhe lo va, a tawk mai alawm, ani lah chuan a la ti. Ti buai lo la ni mai ka ti leh hmuk a. Tute maw in ti buai? Nunui chuan kan awmna lam a rawn kal pahin a rawn ti a, ka tawng kha a lo hre hman chu niin. Tumah ni lo ve, mipa ti ti mai mai nih kha, Ruata chuan a lo ti thuai. Ka bulah chuan Nunui rawn thu ve a, ka kut lahin thingpui no chu min ken tir a, nuam ka tih zia chu. Ka thianpa, hmeichhe rawpa hian min lo thlir ngei awm si a. A la sa deuh a nih hi kan ti deuh kher a. A ni maw? Khawi? tiin ka kut atang chuan thingpui no chu a la let leh a. Nunu, i va duat deuh ve a, Ruata chuan a ti ta chat. An vawikhat inbiakna chauh mah ni se, a dan pangai te tein Ruata'n a ngam leh nghal hur mai. Aw, ani te hi chu ka naute a ni ringawt alawm, ka chhuk hunah engtin nge a awm dawn ni? tiin Nunui chu a nui har har a. Chhuk lo mai la, ka lo ti zauh. Chhuk a ngai sia alawm, mahse kei pawh nuam ka ti lo. Ka chhuk peih lo tak tak a ni tiin ka darah a lu a rawn nghat a, ka mur deuh chuai. Ruatan min hmu reng tih ka hriat avang erawh chuan pangai taka awm ka tum chang chang a. I thingpui in tawh rawh a rawn tih chuan ka phu deuh zuk. Ka tum lawk em em pawh ni lo chuan Nunui chu lang takin ka kher vel ta em em a. Kan pahnih chiah a kan hriat ruat a hriat ve loh te chu ka sawi chhuak deuh kher zel, a nuam dangdai tlat. Zanah chuan ka mut hmunah engvanga khati vak a awm kha nge ka nih le tiin ka inngaihtuah a, mak ka inti hial zawk. Ka nun kal tawh lamah ve thung kha chuan ka biak lai pawh ni se ka thianten an duh chuan biak tir duh mai chi ka ni thin. Tunah chuan Nunui hi ka khawhar hnem tu ber a ni a, ka lo hauh deuh pawh a ni mai thei e. Mahse, han hauh vak pawh ni ila tun thla tawpah a lehkha zirna hmunah a kal leh mai dawn a, a ngai te bawk a, khawhar leh tur chu ka ni tho tho. Ka peih lo chung ka thiante pathum Ruata, David-a leh Ms-a te chuan min chhuahpui a, Gym-ah kalin kan va insawi zui a, khang thla thum chhung khan exercise la lo mah ila ka rihna a pung em em lo. Thil ka ei thei lo va, depression ka nei nasa em em bawk. Mahse ka fit loh zia chu chiang takin ka hria. Ka thiante chuan min fiam nan tak ka dul sek bo tan chu an hmang a, an hmuh lai chuan ka nui ve bawk a. Mahse anmahni ang ka ni ve thei lo tih min hriat chhuah tir avangin ka ngui em em. Kan inthleng min thlah hnu chuan ka room lamah ka chho a, ka thu fel awr tihah chuan thawmna hi a lo lang nghal a. Engati nge chhuak dawn tih min hrilh lova a rawn ti a, a inhnit deuh fuiin ka hria. Ngati maw? I tap alaw? Aih, tap lo. A sawi zawh hma hma chuan a tap leh a. Lo thu teh ka bulah hian enge thleng min lo hrilh la ka ti a. Ka bulah chuan a rawn thu vat a, Vawiinah nupui a nei a, ka rin loh deuhin a rawn ti a. Maw? Tu in maw? I bialpa maw? ka ti hu. Bialpa ka neih loh hi a ti bawk si. Bialpa hlui, pasal hlui zawk maw? ka ti leh hram a. Kum 21 chiah ka nih hi, pasal nei rual ka ni mi? a ti teuh hlar mai. Min hrilh mai ta che ka lo ti ve thung. Ka high school crush a nia, ka mipa duh hmasa ber a tih chuan, A hre lo mi, i duh tih hrilh ta che ka lo ti a. Engtin nge hriat anga, kei pawh min hre lo a nia. Eng maw? tiin ka nui a. Hmeichhe ho thin tak hi chu aw. A crush mai maiin nupui a nei a, a tap chu ni si a. Thlem dan vak ka hre lo. Ka tawng chhuah dawn apiangin ka nui zel bawk si. A darah ka va kawh a. A lu chu ka darah nghatin kan ngawi dun ta reng a, a changa a inhnit faih ri bak hriat tur a awm lo. RS tih ruala kawngka inhawng ri chuan min ti phu zawk a, He nu hi tunge? a rawn ti zui zat. A aw chu ka hriat hnu ang hle mai, mahse tu ber kha nge le aw? Aw, ka hre chhuak e. Lalpa leh helai thleng thlenga min um zui chu ka ring lo asin. Kawngka kik ta che, ka ti ringawt. Ka bul hnai set a rawn kal a, ka biang a rawn khawih a. Ka bula thu reng nu nui thawh tum thawm ka hriat ve leh ka pawt thu a. Ngati nge ka call i chhan duh loh? Chap aw tiau hian a ti a. Jenny, ka tha nia, min ngaihtuah suh, va haw rawh. Nelawm vak lo hian ka ti a. Aih, ka tih palh alawm, keimah vangin i rilru a buai a, i accident phah a ni lawm ni a tih chuan ka thaw hawk. He nu hi engtia tih chi nge le? Amah vang emaw ti tlat nia. Nangmah vang a ni lo, ka tih lai mekin, Ka haw mai dawn aw, Ruatsang tiin Nunui chu tho a, Ngai lo tiin a banah ka chelh vat. Tunge hei hi, in awmpui nu chu ni lo tiraw? Jenny lah chuan a lo ti a. Jenny, ka bialnu thar Nunui a nih hi. Chuan Nunu, hei hi ka bialnu hlui Jenny ka ti ta hmiah. Maw? An rawn ti rual chiah a. Keipawn ka thil sawi chu mak ka ti ve tho a, anni phei chuan mak an ti leh zual khawp ang. Jenny, lo va haw mai rawh, ka nuam sam lo em mai ka ti leh a. I mak lutuk Lalruatsang tiin a chhuak a, kawngka chu a khar ri bur mai. Engati nge i bialnu anga min sawi a? Nunuin a ti sap a. Ka tihpalh, duhthlan tur dang a awm thlawt lo a nih kha ka tih chuan awmpui nu min la ti zui a ti nang nang a. Hey, Jenny pa hlawh kha i pa hlawh ain a hniam zawk, a in la changkang ve mai mai nih kha ka lo ti a. Chutiang sawi suh a tih laia ka lo nuih takah chuan ani pawh a nui ve ta hak hak. Nu nui chhuk hun a hnai telh telh a, ka thlahlel tual tual. Ani tel lo a nitin hun ka hmang tur ka ngaihtuah ringawt pawh hian hrehawm ka ti lawk a. Amah avang tak meuh meuh hian ka thian ni thin te pawh ka ngai pawimawh lo fo va. A mizia leh ka thiante mizia a inan loh em avang hian Amah Nunui hian inkawm ho hriawm a tih ka hlauh vang hian ka thiante pawh mi tam lovin Nunui hi ka kawm deuh chawt a. Ka ngaina a, ka nun a tihhlim dan hi ka thinlung tak tak a thleng. A lehkhabu min chhiar sak tawh The Longest Ride movie kan en dun a, an awm dan vel chu min hrilh zel a. Luke-a'n Sophia sakawr chung chuan a zirtir mek. Luke hi a mitmeng a mawi e. Chuan inah an kal a, a bathroom ah pawt lut, an inphelh mek, i en ve chak em? nui har har pah chuan a ti a, Chak lo. Khatiang te mai mai, mipa tana ho lutuk ka lo tihsan a. Luke khumah Sophia mu mai mai a, chuan a lo chhuak a, a mipa hi ehe a ti deuh vak a, enge? Mipa khian a towel a phelh a, a mawng a lang nui chungin a ti a. I thil lawm hi a va han ho thei tak ka lo ti. An mu mai mai an pahnihin a nawm hmel e. Engin tih ka han ti a, engmah an kut an insuih ringawt chuan an tawng an titi nih khi a ti leh siam siam a. Chutei chak ve viau chuan ka khumah sawn va mu ve ila ka han tih chuan a nui vak vak a. Khi pa khi lawm ka mutpui chak a ti heu mai. Tribal i nih chhung chuan i mutpui lovang tiin ka lo nuih sawh vak vak a. Ni thum chiah nunui chhuk hmain a awm tawh. Zingkar boruakin min tih harh apiangin chu thil chu ka hre chhuak fo. Engtin nge a tel loin ka awm ang? Ka mit thain thil hmu ve thei la chuan ani hi ka be zui zel thei awm si a. Tuna ka awm dan nguai tak hi ka vanduaina vang nge nunui kal tur ka huphurh vang zawk pawh ka hrethiam lo. Bawiha, chaw i ang, ka nu chuan ka room kik pahin a rawn ti a. Ka ei peih rih lo, nakinah ka ei mai ang tiin ka lo chhang a. I tha maw Buia? Min ngaihtuah tih hriat tak hian a ti vat a, ka that thu ka hrilh a. Mahse ka tha lo, ka tha lo tak zet. A hrehawm ka ti. Nunui vang hian ngati nge hetia ka awm le? Ka duh tihna chu a ni ngei a, mahse ngati nge ka duh? Hmeltha, pian nalh, zei leh mahni inring tawk hmeichhia hi ka hmeichhe kawp thin an ni a, Nunuiah hian hmeichhe zei a nihna ka hmu ve ngai lo va, a hmelthain a pian a nalh ngei em tih pawh ka hre lo. Chutah kei mitdel mai hi duh thlang thei ka la ni lo zui. Hey, tho rawh, tho rawh a rawn ti a. Enge a tiin peih loh takin ka thu chhuak a. Hei hi en rawh, hmet teh tiin phone min hmeh tir a. One tih ri a lo chhuak a, a dang min hmeh tir zel a. Speed dial one hi keimah min biak duh apiangin rei deuh i hmet ang a, a lo inkawl mai ang a ti a. A inkawl chhin vel a. I nu leh pa te dah tel i duh em? Kan siam ange aw tiin a tawng chhunzawm char char a, kei chu ka ngawi reng thung. A lamah ka kut chu ka lek a, ka dap a, nghet thei ang berin ka kuah ta thut a, engkim chu a reh tlawk tlawk a. Ih, Ruatsang, a ngaihna hriat loh hmel tak hian a rawn ti zawi sep a. Che suh, rei lo te chiah ti hian awm ang ka lo tih chuan, Ngati nge hetei awm a ti leh a, kal suh ka ti ta hlawl. Kal loh theih se ka ti, mahse ngai chia. Kan inbe reng ang a, chuan ka lo haw leh vat dawn alawm a ti dam tiai a. Ka ngai dawn che, inthup zo lo hian ka ti leh ta hlawl. Kei deuhin, Min lo call ang tiraw a ti a. A tawng danah chuan thian biakin min bia niin ka hria a. Nang pawn min lo call la ka ti a. Aih, call i chhan ngai loh kha. Chuan chhang lo zel rawh a tih chuan min ti nui suk a. Ngati maw? Midang ka biak i hlau em ni? Ka tih chuan zawi te hian, Aw, ka thik a rawn tih chuan a hmui ka khawih a. Ka kut chu ani chuan rawn la thlahin ka hmuiah min rawn fawp zeuh a. Chutiang mai maiah ka lungawi lo. A hmuiah chuan uar theih ang berin ka va fawp ta a. Thian biak chuan min lo be bik lo tawp mai. Ni hnih chhung chu a hma anga thian inkawm ang khan kan awm lo va, mahse kan awm dun reng tho. A changin kan inkuah ngawih ngawih a, a changin kan infawh bawk a. A bengchheng tawh lo va, mahse min thlak hlelh zia erawh ka thinlungin a hria a ni. Ka tana rinawm reng tur thu min tiam chuan min tihlim viau mahse hlauhthawnna a awm lo thei lo. Kei chuan tih theih ka nei lo, ka ngaihchang a kawl tawp mai loh chu. A thinlung hi ka laka ta rawk a nih loh nan mipa dangin an hmangaih te an venghim ang hian venhim nan tih theih ka nei ve lo. Ka mit del hnu pawha tawngtai duh hauh lo khan ka nu nui hi ka laka ta lak hran a nih loh nan ka tawngtai ve ta hial a. Hun a liam ve zel a, mahse nu nui ka thlakhlelhna chu a liampui ve lo. Nitinin hun awl a nei apiangin kan inkawl cham chi a. Kei phei chuan ka call nasa lutuk a, min ning hial ta ve ang. Mahse ka ngai thin em a ni. Ani chuan ka damdawi ei hun a ei tur te, chaw ei hun dik tak a ei tur te in min hrilh thin a, ka zawm ve viau chuan ka hria. Kan inbiak kan sawi tam ber chu kan pahniha kan awm dun hun lai te kha a ni a, ani pawn min thlahlel ve tak zet tih chu hai rual a ni lo. Tinge hmanah khan kan lo inhriat loh le? ka tih chuan a nui hak a. Inhria pawh ni ila tiang hi kan ni kher lo vang a rawn ti a, engvang chuan maw ka lo ti thuai. I hre lo mi, Duat? Kan dinhmun chu kan thil tuna zir zel alawm a rawn ti a. Ni e, kei hi ka mit tel lovin nu nui puihna hi mamawh lo ila, ani hi ka thian atan ka duh pawh ka ring chiah lo. Doctor fanu niin a nun chu duh se midang anga changkang leh sang takah a hmang thei, mahse chu chu a duh ngai lo. Simple taka nun chu a thil duh ber a ni a, a nung mek reng bawk a. Changkanna hi thil neiah leh kan inbel a nih loh zia amah atang hian ka inzir chhuak a ni. Ka thiante chuan min fiam nan te hmangin ka hmuh theih loh hnua nula sang ka biak ngam tawh loh thu te chu an sawi a, mahse an hre lo va ni. Thil ho te te a hlimpuina ṭahpui a, a nel awm hle a, a hmel hmuh theih ka chak rual rualin a bula awm tluka chak dang ka nei lo. Thla thum chuang chu kan hmang ral ve leh ta a, ka pa te chuan in entir tura phai lama kal mai te chu ṭhain an hria a, mahse kei chuan ṭulin ka hre vak lo. A chhan chu ka mut that lehna chance hi 30% bak a awm lo tih doctor in a sawi miau si a, chu pawh inzai a nih chauhin a la ni zui. Mahse lehlam zawng takin ka ngaihtuah a, ka mit hi tha ta se nu nui ka hmu thei ang a, ka hmangaihna pawh ka lantir nasa thei zawk ang a, chu chu ka suangtuahna pakhat a ni. Hun eng emaw ti lai atang chuan nu nuin call chhan loh a hrat ta zeuh zeuh a, a chhan ka zawh laiin a buai thu sawi thin a, ka lung chu awi vak lo. Mahse thla leh lama a lo haw dawn avang chuan ka inbeng dai hram hram a. Tlai khat chu a pa thiante doctor tho inah chaw ei tur thu min hrilh a, kei chuan ka lo aw ve mai a. Mahse chumi a ei zan, zan rei thenga ka call chuan eng chhanna mah ka dawng lo. Ka nu hnena a chhungte min va zawhsak tur a tih mai chu ka duh a, mahse kan inkar hi hrehawmin an awm bawk si lo. Ka awm a nuam lo em em a. A tukah chuan aman min rawn call a. A phone battery a load thu min rawn hrilh a, kei chuan ka lungawi loh em avangin ka be tha duh lo va, ka thinrimna erawh engmah ka sawi lang lo thung. Vawikhat chu ka kawl a chhan loh ni len leh avangin ka rilru buai a, ka thinrim tel bawk nen tumah pawh ka be thei lo. Chutia inseh ruh teuh a ka awm lai chuan ka nuin doctor inleng ka neih thu a rawn sawi a, thutkhawmna pindan lam ka pan ta a. I chanchin hi Nunuite pa fa hnen atangin kan lo hria a, Ka fapa hi doctor a nihna hi kum hnih em pawh a la ni lo nain hetiang ang zai hi foreign atangin a zir chhuak a, kan inleng pain a tih chuan beiseina sang tak min pe nghal a. I fapa chu hetah awm em ni? ka lo ti vat a. Aw awm, doctor fela a ni e tiin min chhang a. Inzai chu ka ti thei anga, mahse Mizoramah chuan kan thei lo vang. Bangalore lama ka thawhna damdawiin ah kan tih a ngai ang, tlangval la naupan hmel tak aw chuan a rawn ti a. Bangalore ah maw ka lo ti. Nunui min hriat chhuah tir zawk a. Umm, ni e. Nunuin min ngen nasat em avangin nangmah hmu turin kan lo chho vang vang a nih hi a rawn ti leh a. He pa chanchin hi Nunui hian min hrilh ngai miah lo. Tunge maw a nih chiah le? An haw hnu chuan ka nu eirawngbawlna bulah ka awm a. Nunui chu va nei ngawt mai. An chhungkua saw malsawm tlakin an fel em a ni a tih chuan ka hrethiam chiah lo va. Eng thil berah chuan maw ka lo ti a. Aw, tuna Doctor Fila nen khan Nunui graduate veleh an innei dawn alawm a ti ta mai. Ka mit a del thu ka hriat ai pawh khan min deng na zawkin ka hria, ka zawi hnawk thei a. Bawia, engati nge ka awm dan dik lo rawn hmuhin ka nuin a rawn ti a. Ka tha, ka room ah ka chho dawn tiin ka kal pawp pawp a, ka tiang chu ka nghat sual a ni ngei ang, a pial zawk a. Kei pawh step ah chuan ka lum tha deuh titih a, ka chal chu ka sawh chawrh a, ka nu mang ang chuan thenawm te a va ko a, ka lu hai em avang chuan ka mit ka chhing a, ka muhil nghal siai siai ni maiin ka hria. Ka chal thip zawk zawk chuan min ti harh a, ka harh rual chuan tu emaw rim ka hriat than tak, rim tui tak ka hre nghal a, ka rilru chuan amah a ni lo ka ti a. I tha im ruat sang. Chu aw chuan ka lungphu ti rang ngei mai. Thin urna leh natna in min rawn tuam nghal a. Hetah eng nge i lo tih dawn Zorinzual? ka ti chang fal mai. A tawpna atan rawn hmuh che ka tum a a tih chuan a aw ah chuan zamna pakhat mah awm lo va. Ka lawm e, i chhuak thei tawh ang ka ti leh hmiah. Pasal ka neih hma chuan kan la inbe reng thei lawm tiin ka kut a rawn chelh a. Mi tenawm nu, chhuak mai rawh. Ka hma rawn in lan tawh suh ka ti tuar mai. Ka tliak hnawpin ka hria. Natna mel loin ka na a ni. Saw nu saw hmangaih tlak loh a lo ni. Chuan hmangaih tlak loh ka lo hmangaih bawk a. Enge saw nu saw tluk chhiatpuina tura a that vak bikna? Thian, ka tet te atang leh ka nun zawng zawng min hriatpuitu ka nei alawm. Mahse, heng inhnemna hian min ti chak reng thei angem ka hre lo le. Inzai turin ka inbuatsaih chho a, ka hmangaih pasal hualin min zai dawn tih ka hriat chhuah chang apiangin thulh leh te ka duh rum rum a, mahse ka tan vek a ni tih ka hriat thiam a ngai. Bawia, inzainaah chuan kan lo kal vek ang, lungngai suh. Nia, kan lo kal dawn sa, chuan club ah te kan kal ang a. Lo sawi phur vak suh u, thil a kal tluan leh tluan loh tur a hriat loh ka lo ti vat. A kal tluang tur a ni, an ti awlsam leh viau. Inzaina ngaih hun hma kar khat la awmah Bangalore kan pan ta a, khua har duh khawp mai. Mahni in lamah chuan inchhungah te ka la tei kual ve thei a, mahse hetah chuan hriat engmah ka nei si lo. Min zai dawn hma zan chuan ka nuin min hmu turin nu nui rawn kal tih min hrilh a, hmuh chu ka duh hlawl lo. Mahse min rawn pan si avangin chak lem lo takin ka bula lo kal tur chuan ka hrilh tir a. Ka thusawi kha i hrethiam emaw ka tia ka lo ti nghal thawr a. Nia, ka tihpalh. Mahse duhsakna rawn hlan tur chein ka lo kal a, a ti a. I chap elaw? A aw dik lo hriain ka ti a. Ai, chap lo ve, ngati nge ka chah ang? A nui lui har har a. Kum khat dawn chu i chap te, i nui te ka hre ve tawh lawm ka tih chuan, Tunah chuan maw ka nui a lo ti a. Dawt sawi suh, min ngai tiraw ka ti leh a. Maw? Aw, dik tak chuan a ti bah nak. Ngati nge heta i awm? Hlim tur i nia sin. I, i tan vek a ni. Chuan engmah min zawt suh. Hma lam pan rawh aw, khawngaih takin tiin min kalsan ta a. Zan khuaiin ka muhil lo. Ka phone lahin speed dial a number one na chu ka call cham chi a, mahse switch off a inti zel bawk si. Nu nui hian buaina a tawk em ni tiin ka ngaihtuah a, a chang leh min bumna mai mai a ni ang tih ten ka ngaihtuah a, ka rilru buai zia leh tih theih ka neih loh zia lah a inhen reng si. Zaina room a min hruai luh leh hnimhlum ka ruih a, nikhua ka hriat loh thlengin ani khan ka rilru luah tlat a. Chiang mang loin ka han meng a, eng nasa lutuk hian min chhun niin ka hria. Ni lo. He thil hi khaw eng a ni. Kum khat dawn thimah ka cheng a, ka tan chuan he thil hi a eng lutuk mah mah a ni. Ka chhungte, ka thiante, doctor thlengin an hlimzia chu an hmelah ka hmu a. Doctor Fela tan pawh a enchhinna ka nihna chungin ka lawm tak zet. Kan pahnihin kan suangtuahna a hlawhtling a ni. Mahse ka suangtuahna zawng zawng chu a dik thei ta chuang lo a ni. Ka mitin eng pangai en thei tura a fit hnu chuan ka nu chu phone ka dil nghal vat a, speed dial number one bawk chu ka dial leh a. Mahse chhan a ngai bawk, switch off. Ruatsang, ka be lawk thei che ngem? Aw, doctor lo lut rawh ka lo ti vat a. Nu nui biak i tum em ni? a ti ta chat. Chhan vak ngaihna ka hre lo, mahse ka tlawm ngawih ngawih tih erawh ka hria. Ani nen khan kan tet te atangin kan inkawm chho a, a u nen kan inkawm zawk mah. A kawl hrawn em avang hian min zui thin a, a hnu chuan kei nen kan inkawm ngeih ta thung a. Ani kha ka duh em em a, chu pawh a hria, mahse hre angin a awm lo. Vawikhat chu ka thil duh ber min zawt a, amah a nih thu ka hrilh chuan nangmah chungchang hi a rawn sawi a, a ti ta dap dap a, sawi tur ber pawh ka hre lo. Dik tak chuan amah vang hian Mizoramah hian ka rawn let a, he hospital pawh hi ka pa thawhna mai a ni. Medical College, foreign-a ka kal atang khan ka theihnghilh tawh emaw ka ti a, mahse hmahnia min rawn biak leh atang khan a ti leh tan a. Chuan keimah vangin maw a lo biak che ka tih chuan a bu nghat a. Mi mawl nu, engati nge hetiang hi i tih? Ka duhthusam chu hmuh leh theih ni mahse i tel lo a nung chunga hmuh theih ka duh chuang miah lo asin. A hmel tal ka hmu thei angem ka ti a, ani chu ngawi reng thung, a phone khawih pahin a chhuak ta a. Ka mit chu a thip deuh avangin ka mei mitchhing la kar lovah ka lo muhil a. Ka bianga chultu kut nem tak chu ka mumang ni ngei chuan ka hria a, mahse a tak ang maiin ka taksa in a tem si. Ka meng chhuak a, ka hmaah hmeichhe pakhat ngo ving veng, hmai bial, mitmeng lian lam lek lek, hmui sin siah mai hi lo ding a, a meng phawk ang mai. Kal nghal la tum a mahse a banah ka chelh hman hram a. I rim atang khan ka hriat loh che i ring em ni? ka ti a. Ka tihpalh ruat sang. A tap zui ta hlawp hlawp a, Lo kal rawh tiin ka pawt hnai a, nghet takin ka kuah a. Ka duhthusam chu i bula awm alawm, hmuh theih ai chuan ka duh zawk ka ti a. Mahse, mitdel i nih chhung chuan kan innei thei dawn lo asin, ka pa te sawn mitdel pasala min neih tir i ring em ni? a ti ṭiau a. I van â tak. Kum 21 chauh ila ni a, ngati nge pasal neih hlir i ngaihtuah a? Mahse, i nei tep tawh tho tiraw? ka ti a. Umm, ka nei dawn tiin nghet takin min kuah leh a. Ka thutiam ka tih hlawhtlin a ngai alawm inring tawk tak hian a ti a. Ka hmangaih che tiin ka kuah a, thil dang sawi tur ka hre hlawl lo. MCA zir zawm turin ka inbuatsaih a, kum khat teh meuh ina ka awm awl hnuah Delhi lam panin ka thlawk thla ta vang vang a, Nunui nen kan inbe ngai tawh lo. Mahse ka mit hi ka mit a nih chhung chuan ka theihnghilh ngai lo vang. Hmana ruat sanga khawvel mi tak kha a kal bo tawh a, zirna insawr bing em em a lo ni tawh zawk. Chumi tan tia zir chhan tur ka nei lo va, mahse chumi vang chu tiin Nunui vang liau liauin ka zir nasa thung. Chu chu ka nu leh pa lawmah a tla a, chu chu ka zir chhan te chu an ni mai. Kum khat ngawt University ka rap ve tawh a, ngaihzawng lam reng reng ka rilru a lang thei lo thung. Nunui chuan pasal a neih tep tawh ka ring a, a nei tawh mai thei zawk. Kan thenawmah mai awm mah se a chanchin hriat ka duh lo va, phaiah ka awm rih daih avangin hriat pawh ka hre lo thei khawp mai. A pasal han van neih tur zia chu aw tiin ka ngaihtuah fo thin. Hmeichhe dang han be ve dawn mah ila ka thei hlawl lo a ni e. Thian atan thlengin hmeichhiai ka hnaih thei lo zel. Nunui nen ka tehkhin tlat thin. Ka mut a chhuah loh em avangin ka online a, North East News chu ka chhiar ta a, min ti phu zawk thei thil ka hmu. A vawikhatna leh awm chhun ni turin Mizo tlangvalin Harvard Medical Center-ah Super Specialist zir turin scholarship a hmu. A hmutu hming chu Doctor Lalnunfela. A pa, Doctor Rokhuma Fanai, Corporation Hospital, Bangalore Sub-Director, ani hian a nupui neih tur cancel in he hmunah hian a zir dawn a ni. Nu, Nunui number kha min lo thawn vat teh, ka nei tawh lo tiin phone ah chuan ka au lawng lawng a. Niminah i number min lo dil a, a rawn be lo che em ni? a rawn ti let he haw. Min biak loh thu ka sawi a. Awle, message in ka rawn thawn ang che a rawn ti a. Ka number a lo dil a nih chu. Ka number ka nu hnenah a dil, a van nuam em. Number min rawn thawn ve leh ka call ta. Aw, engati nge busy zel a? Vawi nga ka try hnuah a tlang ta hram a, a pick up chiah tiin, Ngati nge busy char char? Kan sawi rual a, Maw? a rawn ti. Ka rawn call char char alawm ka tih chuan keipawh a rawn ti a, Engah nge ka call laia i lo call kher ka tih chuan an inawm inhnial lovang a rawn ti. I tap em ka ti thut a, Engvang chuan maw? A ngaihna hre lo hmel tak hian a rawn ti a. In inneihna tur an cancel sia ka ti a, ka lam nasat zei hre lo a nih kha, hlim vangin a tih chuan ka nui deuh tut tut a. Ka awih kher lo e, engtik nge innei in sawn a ka ti leh hram a. Postpone a ni lo a, cancel a lawm a te, ka nei dawn lo. Keimah chiah min nei dawn tiraw ka ti hmiah. Umm, mahse chha hre nei lo mi? a ti leh rih a. Ka then anga ni mai lawm i tan te chuan. Awi a, kum khat chhung lekin i lo nei leh hman a maw? a rawn ti deuh vak a. Ka ti fiam a nih kha, ka lo ti vat. Ka tan i lo haw dawn tiraw? an ti chuan, Aw, MCA ka pass chhuah hunah. Maw? I ti rapthlak! a rawn ti tuar mai. I pasal hual kha a bawn em kha, amah ang chan ve tal ka nih ve ngai alawm thutak zawk hian ka ti a. Ka tan chuan nangmah kha i awm dan ang ang kha i tha ber tiin a thaw zui ham ham mai. Beisei loh lutuka thil thleng hian min hrawng reng mai nih hi. Mahse tun ang em em a hlim hi ka neih lohna a rei tawh lutuk. Tha takin ka zir lai ka zir chho a, vawikhat chiah ka la hmuh nula khan min hmuh hmur em em a ni. Doctor Fela hnen atangin mail ka dung a, Nunui nen duhsakna min hlanna leh ken min zai vanga kha scholarship kha hmu a ni tih min hrilh chuan ka rilru a dam huai huai mai. Inngaizawng zawng zawngah kan hlim ber hial awm e. Kan inhau ngai lo a, thu inhmuh loh chang pawh kan nei ngai lo. Chan mai tawh tura inngai kan inngaihzawn leh tak vang pawh ni mahna. Exam zawh nia chuan a rang thei ang berin airport lam ka pan a, ka phur lutuk khi ka khi reng a. Ka bialnu lah chuan darkar chanve danah min lo call chhen bawk. A sawi ngai a rawn sawi reng a, ka nui a za zawk. Movie kan en dun a, hrilhfiah ka ngai tawh bik lo. Lehkhabu erawh keiin ka chhiar sak thung a. Kan hlim dun a, a hmel ka hmuh apiang hian ka van neih zia ka inhre fo thin. A chhungte chuan ka haw chu an lawm em em a, a chhan chu an fanu hi hnawl a nih tak si avangin rilru na taka awm an hlau va, ka awm chuan a khua har loh deuh an lo ring a nih chu. Engmah lah hi in hre si lova aw tih mai te hi a chakawm thin. A tawp ta.